Min ngai thatu te chibai ule tunchuma chuan Arabian Nights kan ngai thla anga alet ling tu hi PL lian dinga ani tunchuma kan ngai thak tur hi episode somriat na ania Aladin ale akhonwar thenthum na ani episode masa khan Aladin ale akhonwar then ni na kan ngai thla a khata khan lalfanu Badar al-Buduri manturatana lalpa in aphut ang Aladinan aron nei tlinta ka wanga Aladin ale lalfanu anin nei tak thu te kan ngai thla a kata khan Aladinan innal tak mai zan khat chung leka asak thuwa khan kan ti to pani kha khonbol chuan Aladin chu a it sik ema wangin olal ro pui hetiang in te hi chu doi thilaniang hetiang in zan khat thil thuwa sa thei chu khovel lal ro pui berpo an om lovang atia lalpa chuan heti khopa Aladin a ingei lo mai hi chu amak ka tingot mai I omlai ngei khan a in sakna tur munte ka ko mu a lalfanu man tur te po ka tukin ka du ang thlapin aron ti hlotlinga khatiang thil ti thei kha chuan hetiang te chu asa thei don lom ni atia khonbolin lalpa thu soi asia chuan Aladin chu angai na hle ani ti asia a chuwang chuan angei zual sawa ngoi rengin a thuta a Aladin an jingkhwa alovar ti asia chuan maulom na mun lalpa le khonbol le upaho omna lama chuan kalahun ta ti sia in a khonwar anwaya khonwar chia hlo alolan chuan kalalpa iduna apia nga amin tirro irongbol turin ka inpeye atia Aladin chuan vo in hi kanupui nei lom ni ania dinner sing khat min peturin ka du che ani atia chia hlo chu mit khap kar lek chunga thangbowa poisa kengin alo kir le a Aladin chu asakora achuanga ahnung lam le malama aral vengin ankar che chungin akalta a akalpa chuan rangka chaktang ka chu mizinga avor zela mi ta chuan an ngai sangin za umanti em ema lal ina va hnai chuan khonbol le mitha te chuan a local thu an sia a lalpa hena chanchin an vashil thuaya lalpa chu alo thowa amak pa chu lodong songin akwa a afopa a chen na hmuna shwailutin ading lama a thuttira khopui chu an cheimoya rimoy an tuma zai thiam te an zaya chu chhun tui nai tak an eya chumi hnu chuan lalpa le Aladin ale sangal khong sanga bel ro mual kil tele upate chu an laldan indotin an thu a anin neina chu in neina ro pui tak aliana te in hlim taka an man in neina ania ram hlatak taka changin ram optu te po in nei roi che turin an lo kala lalpa chuan Aladin anu chu a ena tun ma khan kuddo thuam ni om tak in bel khan lalpa hena akal china afapala heti taka hausa le ro pui hi aloni si ti te angai to a in nei roi che tu te chuan Aladin in sak chu an han en china mo yan ti em ema zan khat thil thuwa chu tiang adin thei mai chu makan tia ala chuan mal som ro se heng thil zong zong hi aphu vekani e an ti a chuan ei kham chuan Aladin chu athowa lalpa chu amang tha a ama in sak thar lam chu aral veng te nen an pana lalfanu Badar al-Buduri chu alo nga ka akal konga mi akal pel te chuan ala chuan mal som che ro se iro puina te zual sela inun khwa ti sei ro se antia ani chuan kong tluanin rangka chak tangka apezela a ina va thlen chuan a chuka aluta thutthlenga athua ama a chuan ralveng te chu in peisa atin kutkwang ko in andinga theituite an in zo chuan a chhia hlo mingo le nula te chu lalfanu Badar al-Buduri lodong song turina buat saya chunu hera lo ni chuan boruak te alo dai ta dewa lalpa chuan asipai ho tu te khonbol le upa te chu munzola ashwai chuaka Aladin po aral veng tenen an sakura an chuanga zol lama chuan an kalve a Aladin sakor chu a thakhopa atluk reng renga omlova Aladin chuan asakor chung chuan thiam zia te a entira a fei man thiam zia te po a entira alaka chuan tu ma anding zolova chung thil chu tukver zongdai kal phena tengin lalfanu chuan alo en renga angai zong ta em ema zola chuan an sakor te tlan kwaltirin an sakor chung chuan thiam zia an entir thewa an zinga chuan Aladin atluk pha reng an omlo
chumi hnu chuan an hole ta a tlaya chuan khon bol le mi tha te chuan mo nei tu chulal pa in bual na hmuna an hruaya chuta chuan an buala rim tui te an hnoya a in bual zo chuan a hma aya in thuam na nal zokin a in thuama sakura achuanga ama veng him turin khon bol pali ngun nam phoisa in a kianga chuan an kala khochung mi de le mi khwal te sipai te chu a hma a kalin khon var te an chia khuang te wa in pheng long te an tuma a chen na hmuna an hruai lut ta a chen na an va thlen chuan sakura tangina chuka khon bol le upa te nen chuan an thu chola chia hlo hovin thei tui in turte an peya an ma ni zui tu te po chu an pe boka aladina chuan ralveng tu te chu pon lama dinga mi puite hne na poisa vor turin atia lalpa ero chu mualzola tanga akir le vele chuan a ina omte chu adin tlar tira lalfanu chu aladina in lampanin a chhom chhuaka mi thate le milian te chuan mo chu anzuya lalfanu chu ropui takin khonwar chi in an chhom chhuaka aladina nu po chu lalfanu kianga chona kala lalfanu ma a chuan khonbol le milian ho nu pui an kala lalfanu chu chia hlo nula somli le pariatin an toy oma chung chia hlo nula te chuan rim tui an keng thewa aladina inan va thlen chuan pindan chungnunga an lu puya athuam hno te thlakin thut thlenga an thutira athuam hno chi sang sanga a inlan tir huna top chuan aladina pindana an hruaya aladina chuan a hmu masak berna atan alo ena chuti lai chuan aladina nu po a omveya aladina nuin a hmai khuna tel lova lalfanu mela hmu chuan mel tha ati ema lalfanu chuan chu pindan chu a ena rangka chakle lunglu le lungman tam chi sang sanga wangin chu pindan chu a enga aril ru in mana khan lalpa in kharo puivia win ka sia a ma se he in hi chu adang da yani he hetiang em aro pui hi chu coast roll te po in an nei lawanga a ang deuh po hi khovela lal dang te po in an din theilowang atia eituran buat saya tlaipuar takin an ein an ina chumin hu chuan nula somriat an lokala rimoi manrua an ron hum thewa an rimoi manrua chu thiam takin an tuma angai thatu te thin lungzong zong an ti tuiral zo veka lalfanu chuan aril ru in hetiang em azai moi hi tun ma in kalangai thangai lo atia aladina chuan ama kutin zu athlia lalfanu chu apeya chutiang khopa zanhlim om chu iskandara te chau lo chuan an la tong ngai lo chungthil zong an ti fel hnu chuan aladina chu anupui thar kianga chuan ariaka atu khwa alo war chuan aladina chu asum vong tu chuan in cheina man to tak mai lalte chawin an in bel thin ang chu aron lak saka thingpuite an in zo chuan sakorbua sai turin thuwa peya aral veng te nen lalpa in lam an pana an va thlen chuan mitil re chuan an thlen thu chulal hena avashila aladina dong song tur chuan lalpa chu alo thowa khonbol le upa te po an loading ve boka lalpa chuan aladina chu ading lama a thuttira lalpa chuan eitur chhop turin atia an eya an in zo chuan aladina chuan lalpa hena kalalpa zan in zan ria hi lalfanu badar al buduri in lama min ei sakta che khonbol le upa ho po lo tel sela atia lalpa chuan lom takin ivat hil phalte lul em atia aladina in lampan chuan misom te zong chu an kala an va thlen chuan lunglu le lungman tam chu ti zo zai manga sak in chu ro puyan ti ema a khonbol lam chu hoin lalpa chuan hetiang thil ro pui hi imuto nga yem khovel lal dangin rangka chakle lunglu heti kopatam hi an mangangem atia khonbol ho tu chuan kalalpa mishing zinga hetiang ti theidang hi an om lawang a khovel mishing te chu engza ta tampo ko khom ma ila hetiang hi an save theilawang doyan mangani ngot lo chuan atia chutiang thua soya wang chuan aladina chuan doi mang chawin hetiang hi ati thei ani ti lalpa thinlunga tu atum ani ti chu lalpa chuan a hria a hnena chuan atoke thudang soi turi shelowa engwanga heng thu hi soinge ini po ka hria atia aladina chuan lalpa chu pindan chungnunga hruain inchunga tangani zunglo lu na te ako hmu'a akong khar biang te chu lunglu le lungman tam chi sang cheyani ti a entira lalpa chuan makati in ro puya ti ema chutia an kalvel na a chuan tukver pakhat
la zo lo chu an hmua lalpa chuan chu tukver mai chu avani khwa lo tak em atia a khon bol lam chu hoin he tukver hi engwanga zo man lo nge niang atia khon bol chuan kalalpa aladin ate in nei tur kha itur man mo ta em maya chu wangin an zo man ta lo ni karing atia chuti lai chuan aladin a chulalpa local thu badar al buduri ne na shil tura athang bo hlan ani a alo kir le chuan lalpa chuan ka fapa inga tinge tukver hi siam zo lo atia aladin a chuan kanin nei tur kha kan man mo em maya asiam tu tur roi tur ka hmu man ta lo ani atia lalpa chuan keima in ka siam zawange atia aladin a chuan ala chuan idam chung ni ti sei ro se ifanu ina chuan ishiat ringna chu anung reng don ani atia lalpa chuan rangka chak cher thiam te lunglu zai thiam mi te kovin an man roma mo tur angjong zong chu aro bo ma tanga pezel turin atia titura ashil angjong zong an hanti don chuan lal ro bo ma lunglu le rangka chak le lungman tam chuan a dai talwa chuti lai chuan lal fanu chu apa muturin alo kala afanu mela mu chuan anui ti lalpa chuan a shia a afanu chu fopin akwa a chumi zo chuan an vai chuan pindana an luta a chuti hun lai chu chun ei hunani a lalpa le lalfanu le amak patan chuan dokan pakhat an buat saya khonbol le ram optu te le upa te sipai ho tu te le lalkai zaweng tu te tan dokan dang an buat sai buka lalpa chu lalfanu le apasal inkara athu a chu banin a eya atui em zia chu makati hle a chuba ka ama a chuan nula mel tha thlawang lai nena po thote I aya kan eng ve to ange ti thei khopa mel tha somriat an rongbol tura in peisa vekin an dinga an vai chuan rimoi tumna manrua an kenga thiam takin an hermila hlamoi elkhen an tuma an rimoi tumria sha chuan lalpa chuan heizong laltele rorel tu te suang to thiam phak ba kani atia ti chuan chu an eya an inboka mom somin an chila tlaipor takin an oma lalpa chu athowa ami thiam te chuan tukver kha engtin nge an ti zuita ka ena aladina in sakto sale ami thiam te kut chuak chu a in thlau em ani ti a hmumaya mithiam te chuan lal sum bom te zo karang ka chakle lunglu zong an manga adai zo lo ti an shila chuwang chuan lalpa chuan sum bom lian zo kami mang turin a shila ma se chu po chuan tukver chan ve choi moina po chu adai zo talawa chuta zong lalpa chuan a upa te thil hlukol zong laveka mang turin atile a ma se chu po chuan ala dai zo ta chuang lawa atuk zinga chuan aladina chuan an na tho chu a ena an la zo lo na sa ti a hmu chuan an ti to sa zong chu chiat veka rangka chakle lunglu te chu anei tu te hna pekir le vek turin ati a te chuan lalpa ta chin chu lalpa hna an pekira khonbol ho ta po an pekir le ta veka lunglu zai mi te chu lalpa hna an kala aladina thupek chu an shila lalpa chuan tukver chu siam zo atum ta loem niang inga tinge chu tianga ati ti ina zota an ni chuan kan lalpa kan shabik lo ma se kan ti to sa zong chiat le vek turin min shilani an ti a lalpa chuan sakura lama aladina in lama chuan akala chuti lai chuan aladina chuan apindan rila khonwar kha anuaya khonwar chhia hlo chu alo langa a hnena chuan enge idu zong ti turin I chhia hlo hi a in peye ati a aladina chuan ituk ver siam zo lo kha siam zo turin ka du che ani ati a khonwar chhia hlo chuan ka siam zo nge yang atia reilo te athang bowa alo kir le a kalalpa idu ang chu ka ti zove atia aladina chu pindan chungnunga chuan a chowa tukver chu siam zo vekina han hu a chutia envel lai mek chuan mitil re alo kala lalpa chuan a ron tlo che a dai kong khar a ron pal tlang to atia aladina chu achuka apuzon chu azudong songa lalpa chuan amak pa mu chuan kafapa enga tinge tukver chu siam zo lova ida le atia aladina chuan olal ro pui ka du dan ang taka siam zo ani theinan zo lovin ka da ani kha nang anglal ro pui chuan heti ang in sak zo lo hi idu zong ani ka ring lova zo lovin engma a om lo ti isya theinan pindana chuan chhawila I han enang miang atia lalpa chu
achova tukver siam zo lo reng mulova ani dan tur ang thlapin engkim chu a oma aladina chu akwa a afopa kafapa he thilmak tak mai hi engia omzia thla enge moza chunga lunglukir thiam ten an zo theilo chu zan khat thil thuwa izo theiani hi he khovela hian nang han ter phatur che hi tum an om lowang atia aladina chuan imi fakna chu ichhia hlo hian ka phulove atia lalpa chuan ka fapa khovela mi them thiam te ti ve theilo iti theya wang hian faki phu ani atia chumi nu chuan lalpa chu lalfanu buduri omna a chuan thuha chol turina kala afanu chu alom hle ti a hmuwa chumi zo chuan alal in lama a hole ta a aladina chuni tinin khopuya akala ralveng te chuan ahnung lam le malama anvenga ani chuan dingle veya rangka chak tangka avor ura mikhwale chen omte zong po athil phalna awang chuan achunga an loma ama chu an ngaina ema chu chau nilovin sa khwana awanga kuddo tele mire thei kuddo te hna chuan thil pek asema chuwang chuan mitin fak a hloa khonbol le ram optu te chuan a ina chuan ei fo thin boka ram chua ban san lovin feiman te azir zela lalpa umlai te in anin fiama lalfanu badar al buduri po in chutianga a feiman thiam zia a mu chang te chuan a hmanga izwal sawa khonbol fapanina anchunga thil thleng te kha pathian mal somna awanga achunga lo thleng ania a pasal dik tak aladina tana a invon thiang hlimna manrua a angaya ni tinin aladina chuan ming thatna a hlo chhuaka mi te chuan an ngaina tol tola chubaka chuti lai chuan mel ma then khatin lalpa chu an ron beya lalpa chuan sipai rual ho tu atan aladina chu arwata aladina chu asipai rual te nen chuan mel malam pan chuan an kal zela mel ma omna an vathlen chuan angun na ma phoya mel ma te chu abeya nasatak mayin anin beya anin tukbur burmaya atopa chuan aladina chuan mel ma sipai te chu aphin dara an tlan cheta a aladina ho te chuan mel ma tam tak an thata an poisa le ran rual te bung rual le thil nei dang te an lak saka ral lak thila an lak khomut po chhiar sen lawani nena achan nu chuan ro pui takina hole a khopui chunga chuan a luta ama choi moinan khopui chu an chei moya lalfanu buduri po ahlim ema lalpa chu ama muak turina chuaka akwa in afopa aram chunga chuan lomna roi ro pui tak an che a lalpa le amak pa chu aladina in lama an kala lalfanu badar al buduri po anwa muwa ani chuan lom takin apasal chu achala afopa apindana ashwai luta engemu chen nuwa chuan lalpa po pindana chuan a lut ve a chhia hlo nula te chuan thei tuile intur an ron chopa chungte chu an ein an ina lalpa chuan aram chunga khopui te chu amak pa hne na chanlom nan cheimoi vek turin thuwa pe a mi te le sipai te chuan van pathian le aladina chau lo chu an shelo aladina chu chutiang chuan a hlotlinga chuti lai chuan doi thiam magrabi mi ve thung kha chu an rama a hoa khonwar nei tura a tho ha na zong te angai to a hlo chamdan te ngai to in a cho ei tur te chuan a khabe bula a thlau top china aladina chu an chhia alo a khanau phiang sen wang kha ani tuna zong lei hnoi pindana a thianga chumia wang chuan ka hlim ani mai ma se khonwar chu chuta chuan ala omring chuan engtika imokala neile thowang atia chutianga rei taka omnu chuan ni khat chu dokana vaivutin aya ena vaivuta chuan milem te ziakin a omzia te azira chungchu le khapuana da in aladina thi chian lote khonwar chu lei hnuaya ala omle omlo te en chiana tuma reilo te ya milem omzia chu asia a rin puile rin te omzia te ahmuwa khonwar omna chu ashe theitalova thinrim tak chungin aladina thile thilo chu afin fiale a ma se lei hnuaya po chuan aladina reng a mu theitalova a thinrim ema chu chau ni lovin chu tlangwal chu lei hnuaya tanga chhuakin leichunga a khosa a hlimle lom takina omti a hriat chuan a thin urzual sawa chu chau ni lovin khonwar nei tumanna sataka abe nge kha anei to ani ti asia a aril ruin khonwar nei tur khan tum ma dangin an tor peilo tur khop she om katwara he naw hian she om tor ve hlek lovina nei taringot ani hi a hlutna po she hlei lovin khatiang hausakna khonwar kha aneyang mo atia
doi thiam chuan aril ru in achiat na turin thei to pin ka be te ang atia ai en na danga siam le a chuta chang chuan aladina chuan hausakna na men lo aro chuna lalfanu nu puya anei ti a hmua thinrim le it signa akhat chungina in siama china ramlam panina chuaka atopa chona wathlenga aladina omna khopui awathlen chuan khwalbuk pakhata athlenga achaw zol puite achol hadam hnu chuan kothlera awak vela mitin mai chuan aladina mel that zia le du om zia te a in ro pui zia te chu an lo soi sup sup maya chu chau nilovin athil phal zia le anung chang du om zia te po an soya mun pakhata hian mi then khat hian thing pui an lo ina an zinga pakhat chuan aladina fakmul mul tu hne na chuan tlangwal tunge imi soi chu ti ina zota ani chuan mi khwali ni chiang mai chupo ni se engtin nge aladina ming shelovai om thei ani chu khovela mi zong zong sha ta ni a mitinin an fakhuai huai alom ilola sheve ngai na nge atia magrabi mi chuan a in chu han mu ve ka wa han do te lul em ramdang mi ka nia a in omna lam chu min ko mu theim atia chupa chuan ni emole atia ashwaya avako mu a magrabi mi chuan avoi khat mu na a khonwar na tho ani ti a shengal maya magrabi mi chuan atlang na tur khwar khurum ka lai ti ang he naw mani zanria turpo hlo chuak zo lo hi kati cheve kanga anu po in tun ma ang bokin la akai le shai shai mayang atia thin urle lung nur tak chungin a chen na mun lama a hole ta a chen na mun awa thlen chuan magrabi mi chuan a ai en na do ka na buat saya khonwar omna chu azonga a ai en na atang chuan khonwar chu aladinan keng lovin a ina chuan a da ti a hmuwa chutiang chu thil om dan ani ti a hriat chuan a hlim hleya ol sam takin khonwar hi kala anga kan mishinga po anun na kalak sak mayang atia dar cher tur hne na akala khonwar che sang sang min siam sakla aman bak po poisa ka peyang che ma se man mo de win min siam sakte atia ani chuan ole atia athok tan tangala asiam zo chuan magrabi mi chuan alung oina to ka peya khwalbuk lam apanta a khwalbuka chuan a khonwar te chubo ma akhunga kothlera le kongpuya te wak chuakin tunge khonwar hlui le khonwar thar in thlengdu ti inakal kwala mitina aurian shiat chuan hepa hi aril ru boy ni nge yang khonwar hlui le khonwar thar in thlengte duania antia naupang le puitling in an zui lui maya ma se ni chuan chutia an nui so po chu inga ma angai du haulova chutianga rei takakal hnu chuan aladina in kiang lo thlenga theito paringina aule a mi panau pang ho chuan ni a antia chuti lai tak chuan lalfanu badar albuduri chu pindan chungnunga alo om hlova naupang ho au thom chu asia a chia hlo nula pakhat hne na chuan chu tungi au ti le engia soiti zu ente atia chia hlo nula chu atlana azu ennak chuan mi pakhat hian tunge khonwar hlui le khonwar thar in thlengdu alo tia naupang ho vinan lo nui dar dara lalfanu po chuan anui ve boka aladina la chuan a khonwar khafim khur lo takin a ina chuan a hnut chhia maya engthing rem chunga ma akal nan lova chu chia hlo nula chuan a lo hmuwa api hne na chuan kapi kalalpa aladina hian khonwar hluya ne sin chu khonwar le hepa khonwar hi in thleng puya idil te ang athu soi hi adik tak tak rengemo atia lalfanu chuan chia hlo nula hne na chuan khonwar hlui chu i hmu chuan ron late atia aladina khonwar thil ti thei chanchin chu lalfanu badar albuduri chuan asheve haulova khonwar hlui le thar in thlengdu pa chuan ati tak tak nge tak tak lo ti chau hria ta tuma chia hlo nula chuan apu pindana tang chuan khonwar hlui chu ala a chu le khonwar thar chu anin thlengta a anin han in thleng fel chuan lalfanu chuan khonwar chu athar tak tak nge tak tak lo ti a ena athar tak tak ani awangin magrabi mi chhozia chu maka ti hleya annui hok hoka ma se magrabi mi ve thung kha chuan khonwar thil ti theya mu chuan anei vele chuan akor om chunga athun wata a khonwar dang zong chu ati du da tu te kuta hnut chhia ta veka khopui pon mun zol dewa thlengin atlana zan khwa lo thim vele chuan ma chawina thu a khonwar chu ala chhuaka khonwar chhia hlo chu anoi chhuaka
at sum idu zong ti turin kalo kale idu du mindil ro atia makrabi mi chuan aladina inso apum puin choila Africa rama keimara ma da angche ka omna khopui isya a ka huana achunga omte chopin ida don nia atia chialo chon ole mai mit chingla nangma chopin in rama chuan in chu ka sonange atia mit khap chung lekin ason felta a chutianga magrabi mi a omlai chuan lalpa le amak pa lam ve thung kha chu lalpa chuan azing tho vele hian atuk ver zong dai kal phena changin afanu omna in chu a thlir thina chumi tuk po chuan ava en le a ma se engma awa mutalova aladina in omna a chuan engma ading lova alo ruak taringot maya amak tilu tuk chuan akutina kutle lama chuma amit tuite chu akhabe mula alwang thla a afanu chu engtin tak omang mo ti inangai to a khonbol ho tu a kova ani chu alokal ngala lalpa lungai mela mu chuan olal ro pui ala chuan thil thalo laka changin veng chero se engtiti alungai viau nge ini ati a lalpa chuan thil omzia hi ishelawani mo ti ina zota khonbol chuan shihau lo mai kalalpa ala mingin enge ka shelawani atia lalpa chuan chuti ni chuan tukina aladina in lamila hoilo ti na ani chu atia khonbol chuan adika lom kalalpa tuna te chuan ala in khar tlatang chu atia lalpa chuan thil omziai she hau lawani chu tukvera khan handak la in khar tlat tura irin aladina in lam chu han hoite atia khonbol chuan aladina in lam chu ava ena in reng mutalova lalpa chuan tuna chuan ka boina chan chu isheto em atia khonbol chuan olal ro pui ama zong khan hengthil zong hi doi thil ti aniang ti thu ka shil che ani kha atia lalpa chuan thinrim takin khoya nge aladina hi a om ti ina zota khonbol chuan aram chuak ti ina changa lalpa chuan atir chhiale sipai ho tu te chu amak pa nung khira ama aron shrai ngal turin thu a peya anni chu anwakala aladina anwa mu chuan kan lalpa aladin min she thiamla kan chunga thinrim su khai lalpa chuan nung khira lingngal tur che in min tira lalpa thupek ani awangin kan zom lo thei silova min ngai dam kan be se ani anti a chung thua sha chuan aladin an chuan ngai na ashelova soitur po ashe mai lova ingi mo chen nuwa chuan an hena chiante u lalpa chuan he thil hi engwanga tingi an in shia em lalpa laka emo alalram chung thua emo engpui ma ka khoi lo ti ka sha chiangi atia anni chuan thil omzia hi engma kan shelawani anti a ti chuan aladina chu asakura tengina chuka an hena chuan lalpa in ti tura ashil che u chu ti ro ul lalpa thupek chu hnial thu a om hleinem atia ti chuan sipai ho chuan aladina chu hnung khirin an hlinga khopuya an shrai luta hnung khir chunga aladina meran hu chuan mi te chuan lalpa in alu tana tumti an shengala aladina chu an ngainat ema wangin an shiam sheyan chu a anin pun khoma thil omdan chu an thlir zuita a aladina le sipai ten lal in an vathlen chuan lalpa hnena thil omdan an vashila lalpa chuan lutan tu chu amak pa lutan ngal turin thuwa peya mi puiten lal thupek an shiat vele chuan kong khara an khara lalpa hnena chuan aladina chunga hian chhete po a kotilek vai chuan ilu kha itaksa chunga a inwa bik lawang anti a khonbol chuan chu thu chulal pa avashila olal ro pui he ithupek hian kan vaya thi na tur a thlen don ani ikhwale tuite hian ke ni ain aladina hi an ngaina zok dayani avatia chuti lai chuan lutan tu chuan thisen luan na tur chhuat pha a aladina chu amit tuam sakina thutira lalpa thupek ngakin aladina chu akal hwal thau to a lalpa chu tukvera avada ka akhwale tuite chuan anron beya lal in hungna chu po thia tuminan beya chumia mu chuan lalpa chuan lutan tu chu engma tilova om turin ashila tlang au hena amak pa angai dam thu puang turin ashil boka azalenta ti ashiata lalpa chu athut thlenga athu a mu vele aladina chuan kalalpa hele chen hi min du sakto a I engpui nge ka soitak min shil ta che atia lalpa chuan nang phatsan tu iti swal engma ka sheleinem atia khonbol hena chuan tukvera da tirla a in kha khungia omta khan soitir te atia
Aladdin a chu tukvera avadak chuaka a in omna thina chuan engma alo om to lova a in satura lungphum an phum ma ang chia kha alo ni le to a makati ema thil omzia po a sheheklo lalpa chuan engei mu khongei in kha khonge ka enchim lo ka fanu nei chun kha a om tak atia Aladdin a chuan olal ro pui engtin nge an om tak ka she hau lo mai atia lalpa chuan ishe turani Aladdin ka fanu chanchin ishiata iron shwai kirle theinan kangai dam chau che ani atel lo chuan ka ma a po ron in lan to su iron shwai ho theilo chuan ilu kha ka lange nge yang atia Aladdin a chuan ole ma se ni somli chung hun min pela chumi chunga karon shwai kir theilo ani chuan kalu hi ila don nia atia lalpa chuan Aladdin hena chuan idu ang chu ka phal sakang che a ni somli chung hun ka peyang che ma se ka laka tang hian van chhum chunga po tlan bo tumla kaman le tho thowang che atia Aladdin a chuan kalalpa chumi hun chunga karon shwai ho theilo chuan kalu hi itanatan karon do na nge atia Aladdin a chu azalen le ta ti mi puiten an shia chuan an lom ema ma se chuti takamwal phowa an ngai saka wang chuan Aladdin a chu azak leya a chunga thil thleng chu she thiam lovin khopuya chuan awa ka tuntumatan chuan khami china khang kan du tok le photanga episode le a chhun zomna kan ngai thale don ya